Inkhawm ban bazar. Khawmaw duhlai in hmeh em kan en ang e mu tur i ang e. Umm helai hi kan dawr a ni nih chu maw. Helai hi chu kan favorite a nia hei u sang sang hi pawn sang khawmaw ka lo en very nice a hran ve ve pawn tiraw hei ah hian thawmhnaw tlawm a maw hei set hrang hrang a mawi hlawm umm thlai thlai hei helai mi te pawh hi a mawi khawp mai summer wear tu thu in maw ah hei inkhawm bang inthlak lovin Arsi lo hei lawk teh u kha maw in va han tak Lan Rose kha maw lo hawi teh le i hmu ve em i duh tur Rose hi bazar dawn a khami rawng kha va mawi ve han la chhuak chhin teh he Lan Rose a mawi a size kha hei keimahni inhmeh chi nih chu nangmah pawh ni tawk ang ka ring. I try duh em? Puan i bih tho kha. MB, tuna nu ruah silak hi mawi reuh tawp. Engtin maw, engtin maw? A hnung tur a hma. Kha pawh kha mawi. Ai kha kha chu a hatu duh dan dan tur aw. Hei kei pawh kekawr ka lei ta maw hei tan kan bag kan dah tawp a aw an hmuh leh ta hei hemi hi kan hmu tai leh mek India zanga man ang vel nih chu kan dun nasa lutuk a nei tunu pawh mang ang mahse min tlawm ta teuh mai hei awm hawt teuh mai a ni kan lei nual. He dawr hi maw an nei chikim in a mawi tawp ni hetai khi pi mah hei hetah ang rose hi aw hei a ha nghal ta a ni hei pawh hian maw a hak lai hi hei helai phei hi maw dawr a thahnem em em a saw laia pheiah sawn eitur dawr vel ho phei kha a ni ta a ni chuan helai hi tuna kan bazar na kha a ni a hei hi kan dawr number one a ni a number two sawtah kan la kal ang hei crocs vel te thlengin a awm a nih chu maw luggage te mawza te. Hei Dunlop te an la en nasa mai. Hei hi kan dawr pakhat a ni ta a ni. Tunah kan lut leh ang. Dawr pakhatah kan lut leh ang a. Hei ka pi te in min lo hre tawh lutuk a ni chu maw. A mawi tak hei. Aw en leh nghal. Tah hi chuan min fit sak vek thei a a thlawn vekin kan nghak nghal a. Kekawr an nei nalh thei tawp a. Kan dawr pakhat atang khan lei lo in kan chhuak a tunah hian khawnge kan kal leh dawn puk a mi aw pitani dawrah a ti nih chu a thil ei phawt ang u hei thlai te hi tam ta a ni maw han sawi fiah rawh le sawi fiah rawh le sawi fiah thiam lo khawnge rawtuai. Durian chuan a chinah khan tah hianin hei heta hi rawtuai heta hi rawtuai a fresh rap hei hi enge a Okay chawp ngai chi enge ka hre miah lo hei he lampang pawh hi mawi khawp mai purun te nen an ril a ṭam tawh Indonesian dawr ang kal ang chi tur a ngai tlat. Kawr thar a lei a chapal a ngai. Kan chi free dawn. He hi kan kalsan a kan va lam leh a ni. Tlereuh a lo lei a maw? An lo la fel hma. Hei hi varak nghawng pakora te. Hei a mawi reuh tawp. MB eng ei lak? Chaw leh alu chaw ang deuh. Aw saw saw ta ni saw kan thlang dawn a ni. Hei hi chhangban a niang ka ring tiraw? A ni lo a. Aw chhangban alawm. Hei khawi suh chhangpuar te. Hetah hianin sangha noodles eng ei lak leh dawn. Ai ka en chhun mai mai hei tui hmel tawp. Hei pakora te an nei nih hi. Sang sang i sam in a englo ange aw be careful. An hmarcha hi tui dawn. Chili. Chili ka ti. Hoi hoi kan duh ve mah ni. Kei chu bawngbawn ka ei peih lo hei hi kuang kuah kan tih ang kha. Hianin kuhva kan ak bawk a chuan kan eitur kan khai a Maria khawmaw theihai kha lo ti lang rawh le umm theihai sale khai sa nen tihianin kan chhun chaw hi tlai dar thum pelh ah a han lan bawk chu te an lang chho a kan take away ni maw ina eiturin kan haw mek. Inkhawm thawmhnaw nen kan la bawr khawp mai. Tunah kuhva buaina vai tawng khan sei leh rawh le. Hei second round kan leng a. Kan va han mawi le pan deu hei tia mi. Pan deu pan deu na. Pan deu la. Guys Kan va han mawi hlawm tak em inkhawm bang. Hei Darli a pel tawh a chawhnu lam len. Kan tan dawn a mihring an tam chho hei hi broken church a hnung lam awm lo a hma lam pang chiah awm kha a ni ta maw hei ti hian a ding luah a ui ni sel tuk a hei hi hma lam pang kha a ni ta a nih chu maw hei hi UNESCO world heritage list ami kha a ni ve a min tam lutuk a tam lohna lamah kan kal ang a ui mihring khu khu ui tah khuan kan kal dawn. En teh u lu hli aw hring mi an var khawp mai rawn kal zel rawh u hei heta hi Aizawl a rawn kal a ni Aizawl le kan pawl ho kha lo bye bye ro le hei arsi chuar zia hi Uniqlo bazar vawi khat na. Hei hi kan duh maw mahse hei hi S a nia L size vel a awm lo. Duhlai lo hei rawh le aw khawiah nge min hruai dawn hmeichhe awmna len ah e sexy tan khawp mai. Helai an kamis ho hi mawi khawp mai mahse chuar hei chu display tak hi he jeans hi mawi khawp mai India chuanin sangthum leh za ang vel a nih chu hei amah hi mawi mahse stress lo a fan lo hei hi mawi tiang rawng hi chu ka nei tawh a aw hei arsi i hnatlanna kawr ngei kha en rawh e mihring tam dan hi hetah hian an chhuk tha dawn ta a ni maw inkalsan lovang u a. Tunah hian kan kal mek a ni. Aw a rawn hmuam nasa a ni. Ui hmui pawrh ta lua. Chuan khawnge la zai te kan zawng leh ang. Khawnge zai te kan zawng ang. Hei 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 heta hi heta hi Aizawl. Aizawl Aizawl aww Aizawl. Hei tunah e khai lu chiah lu chiah aw hetah hian eitur a thlawnin an sem thei ta maw. Arsi ka vuan che aw. Aw ehe tihian kan inkai diat diat ang hawi kan hnungah min lo kai mi aw hei hmun lai hmun lun lai takah khanin an pathian biakna kha a awm ta a ni maw chuan kan kal lo vang a khawnge arsi te sorry hei arsi khawnge kan kal dawn aw u seni dawr kha a ni em aw helai hmunah hianin ka dawr. Macau a thil tlawmna ber leh a dang an nei ngai miah lohna hmunah kan kal dawn ta a ni maw? Hei hi RC leh MB a ni a. Sang sang kan kalna tur hi sawi lawk rawh le. Kan kalna tur hi Paseni dawr a ni a, Pisari dawr ama thawmhnaw dawr a ni. Kan lo ti lang ang. Aw hei hi kan dawr chu a ni ta a ni. Awm an awm em aw. E hei customer dang ten lo nei ve ka sunglass khan vuah thla lawk ange hei tah hian kan thing ang aw aw hei tah hianin an en kual ta a ni rc chu a kawm a lut leh tawh a hei ni rose ten an duh zawng an hmu bawk ang a a pink elenai colour hei hetah pawh hi tam mai a puk ah rem lo thin khawp mai. A helai hi kan dawr hi chu aw lan rose kha kha mawi kha a colour zawng zawng nen sang sang hi va hmuh chhin teh hello i dam maw Khami kawr fual kha va mawi ve inkhai lai kha aw aw ma biak hi hak chi. Hei a mawi hlawm khawp mai hei hetah hetah stool ah ding in ka thing a. Ka thiante tan hian sawn hak lai te pawh sawn nih saw. Black! Aw hei kan ha nghal hei pawh nang i ha nghal em? Kha maw hei hei pawh seng sawm a la ti. Aw E a mawi a mawi a mawi hei kan lei hlawhtling e Peter nu pawn chhuah dawn ah hei min la rawn ti tang tang hemi hi la zawk rawh a inchei zawk khawmaw Estiri chu kan ngai lo a mawi lutuk hei kawr an ha vek aw hei hi San Malo phei lampangah khan kan kal leh dawn a ni hei kan inkhai hnem tawh khawp mai tunah chuan second hand an ti lo thrift store aw thrift a ni ta a ni maw saw sawtah sawn an lo la awm a hei an ngai teh nangni zawng in mawi e. Khitah hian dum nalh deuh a awm a an zawt leh dawn nih hi hei heng lai phei hi maw bazar hi a mawi tawp ta nih chu he lampangah hian thlai awi a background hi a background chu bengchheng ngang mai. Tah hianin sleepwear leh hei heng lai mi ang hi Chinese pitar ho duh chi ang khan ta anih chu maw a mawi helai dawr hi. Hei hi mawi lutuk ai khami kha mawi khami kha aw Hei mawi tawh aw a to miah lo Dawr dangah kan kal leh a aw tuna mi kha lawm arsi mawi ka ti a mawi tawp rami i inhmeh ei. Cái chỗ này cái đồ. Umm hei kuhva tui kan buaipui leh a ni e enge aw kan buaipui kuhva tui Wow kan len chhung chu i khua har dawn lo aw hei Macau khaw chhungah pawh kuhva tui. Helai hmun hi Macau kan awm tir a kan bazar na hmun helai hi kan chapal lei ziah na a nih hi a hma chuan aw helai kan tan hmun pawimawh hei tianga te hi a mawi hlawm khawp mai third style chuan saw sawtah sawn fountain ang chi khawpui lai tak kha a awm ta maw hei nihliap 20. I love Macau. Hetah hian khita mi khi Lisboa helai mi hi apple te berry te hetah hian fountain a awm a boruak a mawi zia hi Hei hi San Malo phei kha ni ta ni maw ten light a rawn eng anga a mawi chuk mai a ni hei helai hi pawh hi water colour hi a inthlak thei ta heti hian colour a awm vek hi a zai khan a hetah hian kan chho anga. A mawi khawp mai. An bazar hnem tawh ania aw khu khu. Engzat maw a hak tawh? Hei heng lai hi a mawi khawp mai khi te khi van vana khi ah vawk a thlawk vawk tiraw khi khi khilai mi khi vawk a ni em kekawr te sen ha khi vawk a maw ka ti mai sin tunah hian thrift store ah kan kal leh dawn a ni. Eight mall atang thrift store ah hei a lunglen thlak tawp an street hi maw chuan sawtah sawn Roman biakin a awm a an strict rap thlak hei thawmhnaw mumal lo deuh chhing deuh te bul deuh te ang chi te hi lun phal lo hrim hrim maw bengchheng an phal lo bawk ta heti pangpar khawina tur aw a kawt chak mai two wheeler hi tam thei tak hei heta pawh hi tui lo chik chhuak leh zur zur a hetah hian cross a awm a hei heta hi cross china ramah hian cross hmuh tur hi awm vel e nulh zel tah hianin Sanmalo lampang chhuh thlakna kha a ni pah bawk a hei hi Roman biakin kha a ni ta hetah pawh hian a chhuh theih a a piahah pawh a chhuh leh theih a tunah hetah hian kan chhuk ang a la ni lo maw Sanmalo kan chhuak dawn sin. Min hruai bo chuan Aw Lalpa. A mawi tawp te a nih chu maw hemi building te hi hei a hring phei vul chuk mai a ni. Helai piah hi chapchar kut kan hmanna hmun kha ania kan kal zel ang khilaiah khianin dawr en leh tur kan nei a tah hian thla la leng u dawn an tih anih chu aw hei a thlawnin min pe a tah hian tah hianin intur kan order a hei lime passion fruit tih ni ta maw a tui tawp a sawtah sawn eitur lampang ho eitur a mi lampang ho an nia keini chu hei hetah hian. Hei. A muang pathum bawk kha an ding leh ta a nih chu maw. A tui khawp mai u tawk lem. U tawk pawh a ni mi awle a nih hi. Umm ahh sap thei leh aw awle awle chil ha sap thei leh Khu aw hei burkhat straw pahnih leh bawk economy an inhmeh an kawr chuan hak zawng zawng nen. Burkhat straw pahnih. A ngai lo dil a ngai tawh lo inthawp tawp ro. Aw a la hmak. Aw kaw pakhat ah dah mai ula enge dang. Chhin a nei ta lo. Ai hei chhin a awm tawh lo, chhin a awm tawh lo. Le straw zawng zawng kha thun ro le. Khawngaih straw ve kha. Le hop le rong le va khat thla ka lang tikhan one two three Oh hemi street pawh hi a mawi khawp mai helai hi e tah hian circle ke a lo awm tawh a nih hi helai dawr ah hian kan kal leh dawn hei mini show ang deuh a nia maw mahse a ni lo. Hei pawh hi kan kan dawr kal ngun ve na ania maw helai chu tlem in to deuh hlek a Korean made in Korea deuh vek ania tah hianin thawmhnaw kan lei hnem tawh khawp mai. Sang hi pawh chau hei he lampangah te hianin tiang te hi mawi reuh lutuk. Mipa t-shirt a mawi khawp mai hetiang te hi a cute lutuk pheikhawk te hei kekawr bul vel pawh mawi tiang ah te pawh hianin a awm nual mai. Thin tur hian hmu zel mai ni maw. Kan kal kan khua thak. Ui hei pawh lo inthlak leh tawh. Hei pawh lo inthlak leh tawh. Dawr en chan na nge ni leh ta a hnuaiah kan chhuk ang. Dawr hnuaiah. Zau tha ngang mai ui helai second hand dawr. Ui tam zia hi hei helai dawr hi maw hei. A zau nuam tawp Macau second hand dawrah chuanin a fel fai ber awm e ui en teh u oh my god hei hi ka duh ta a ni en teh u guys pawnfen lenah hei hi a ni lo top ho a nih hi. Hei ti hianin a mawi tawp a ni chu maw a fel fai sia a tlawm a ti hianin kan la kual phawt ang a uluk deuhin kan en leh ang hei. Kawrfual kan zawng ang hello hei heta mah te. Awi zau nalh sia a chungah khan tlem te chen lo chhawp a min lo bum nasa hle mai hei fan lian tawk nen an va han mawi siau siau tak em a e tapawn a la en khawmaw ramte lo hawi teh nangni chuan in inhmeh tawp. Hei pakhat leh in pakhat a free a mawi khawp mai a ha leh nghal vat dawn a ni pawh tikhian Chau tawh em? Ờ, hei chau tawh. Sang sang in a ak. Ai a zar a zar da awm ka duh. Oi cheers cheers cheers.